Welcome to PC Shah's channel. Pi Kungi Thlahrang, Ziaktu Duhzuala. Naupang tual chai rual kan ni tanga thiante zingah pawh dawih ber trophy la zat zat thin leh thianten ramhuai sawi ang u an ti piang a, a phur ber ber atang thin leh a laili chuh rang ber thin kha ka huai ta thut e ka tihna pawh ni lovin tun thlenga ka la phurpui leh khurhpui chu la ni reng. Kum sawm vel bawr ka nih lai hian zan khat chu ka nu leh pa ten inkhawm a, current a la awm lo zui. Dawih tawhna ka lai chuan ka u chuan, I nau nen bati va lei rawh u, a ti a, ka ta chhuak lutuk. Ka u lah chuan min tirh kal dan tur kha hre bel hneh tawh khawp a, I kal dawn loh chuan ramhuai kan sawi lo vang, tiin. Ka nau nen chuan hlau chung chungin kan kal ta nge nge a. Ka dawi em em a, mahse chil thli tla duah duah khan ka ngaithla kur peih ve reng thin kha ka fakawm zawk em aw tih te ka ngaihtuah mai mai thin. A thupuia kan luh hma hauhin mahni kan inphawrh mual pho ve reng reng a nih hi, mi pawi kan sawi lo zawk nge nge ang. Kum 14 ka nih kum a ni a, zana chhungkua kan infiam bawrh bawrh lai chuan ka pa thianpa thingtlang lama cheng pakhat hi rawn leng lut a, ka pa kap karah thuin an titi chu ka lo ngaithla ve kar a, chutan sawi thlan mual hrang ka pa thianpa te khua mi chu tuna ka rawn sawi tur chu ni. Zozial pak khu luih luih chung chuan ka pa thianpa chuan ti hian a sawi ta a. Kan khaw pitar dam rei zet mai, kan khaw chhuakah chuan a dam rei ber ta hial ang. Pi Kungi tian koh thin chu nikum khan khup hnih hmuin a thi ta nge nge a. Pi Kungi thih hnu tang chuan kan thlanmual chuan sawi a hlawh chho ta hle mai a, kan thlanmual chu kan ram kalna kawng ber a ni lehnghal. Vawikhat ka u sa chang zanlaia rawn haw chu kan ina rawn lut hlawl mai a, zanlai nih tawh avangin kan nu nen pawh mak kan ti hle ni. A chhan chu ka u awm dan kha dik tlat lo. Ram va chal lutuk mai a ni a, vawi tam ram chhuakin zan rei tak tak a chhuak fo va, khatianga thlabar hmel kha ka la hmu ngai lo. Kan inpiah deuh lawk a awm an ni nghe nghe. Engvanga rawn lut hlawl nge nih ka zawh rual chuan a silai ka hmu tel ta tlat lo. Kawngka saw va kalh phawt teh tih leh kan tui bel a tui chu tlak pawp pawp a, a thlan lah chun tla nasa em em leh nghal. Thil tha lo tak a tawng ngei a nih hi ti rilru neuh neuh pah chuan kawngka chu ka va khar ta a. Ka va let leh chuan ti hian a sawi ta a. Kima, khu kan thlan mual a hrang ti an sawi khuh dawt a ni reng reng hleinem. Kan pi kung i kha lo hrang chiang alawm le. A tih chuan kan nu chu kan inkar a rawn inzep lut rang khawp mai. Dik taka sawi chuan kei pawh khan ka awih lem lo. A hrang ti an sawi pawh khan ka ngaithla liam ve mai thin a. Mahse ka u meuhin a hmuh thu sawi chiah chu ka hmul thi zuk ding suau thei a. Ti hian a sawi zawm leh ta a. Khatia ka ram vak ka rawn haw, thlanmual ka rawn thlen chhoh hma deuh khan ka bul vela hnim te chu rawn insawi leh vak vak zel mai a. Enge maw ni dawn le? tih pah chuan ka chem ka lek chhuak a, hnim lo che ka hmu piang mai chu ka hlawi pawp pawp zel a, mahse engmah chu ka hmu zui lem lo. Thing leh hnim insawi vak vak pawh chu reh ve leh nghal a. Mahse thlanmual ka rawn thleng chho hnai tawh tih hian Pi Kungi thlan bula bung zar chu rawn insawi ta vak vak mai a. Chutah Pitar sam var bawr chhawr lutuk Zangkul din den chuan nui uar uar chungin min lo chhiat khum a nih chu. Ka silai ka lek chhuak vat a, torchlight a kan en chu Pi Kungi ngei a lo ni. Kima, ramhuai leh lasi tih vel ka lo pal hnem ve tawh zia chu i hriat kha. Mahse zanina ka thil tawn hi chu e, ka hlau a ni, ka zep lo, tiin a sawi a ni. Kan nu la dawih chi lo ni bawk, kei lah inchhung khurah ka khur chhe lo chauh a ni. Han sawi zel teh tia ka ngen takah chuan, Ni e, kan sawi zel ang e. Zovi, nang tui min va suah teh, ka dang a ro huam huam mai ka ti. Tia kan nu tir chu ka rei ka rei, tui va chhuah chu khawi lamah kan thutthleng hnuaiah puanin a lo inkhuh cher cher chu niin. I dawih lutuk tih pa zuk ṭham chhuah chu ka nap a, mahse khami zanah kha chuan ka hrethiam khawp mai. Ka u chu ka va chhuah sak ta zawk a ni. Tui a inzawh chuan ti hian a sawi zawm leh ta a. Chutia torchlight a ka han chhun chuan thingkung zarah chuan a zuang lawr dun dun a. Enge ni ta vei, mipa ka ni lawm ni? Tia inseh ruh chungin ka va pan hnai a, ka silai chu ka kau sa diam bawk a. Mahse, bungkung ka thleng phei tep tih chuan ka hmai si chetah hian a rawn ding ta mai nih chu. Chutah zet zawng, Pathian lo chu hlauh ka nei lo ti pang pang thin kha dawl zawrin ka zawr a ni ber e. A thaw ri hruk hruk mai a, a ka rim chhiat zia te kha tunah pawh hei ka hna ral a cham reng mai. Tichuan rilru fim ka hmang leh thei hlauh a, theih pa tawpa chakin ka rawn lim chho ta a, ka silai leh ka ipte ka ken leh ken loh pawh ka hre chang ta lo. Chutia sawi zawh chuan a zana zana silai leh a ipte pui vel zuk lak a rawt ang tih chu ka van hlau tak. Mahse rawt ta bik em lova a tuk zinga zuk lak chu tha hriain a haw phei ta a ni. Chutia ka pa thianpain a sawi lai chuan ka unau dangte chu muhil tui tawh viau a, kei ve thung erawh ka harh tawlh tawlh. Ka nu thingpui lum ka pa te thian dunin an in mek lai chuan ka lo mu thlu ve ni chek ang chu, ka mumangah pikung kha ka lo hmu ve a, ka hlau lutuk chu ka au ṭe chhuak chiang khawp mai. Ka pa thianpa thingpui no dawm lai ka la vai keh sak zui leh nghal. Ka dawih lutuk leh ka ngaihthlak daw daw thin vang vek. Ka nuin va mu ve tawh rawh tih lai te khan tha te te khan thuawi takin lo mu ve mai ila chuan kha zanah khan Pikungi kha ka mumangah ka hmu lo anga zun pawh ka cheh kher lo vang. Ka pa chuan a thianpa bulah chuan Kima han chhunzawm leh la mawle hriat zel a va chak awm ve tia ngen hnu chuan ka pa thianpa pa Kima chuan a sawi belh leh ta a. A tuk zingah chuan ka u chu ka zuk kalpui ta ngei a. Mahse kan thlan mual chu zing kar karah chuan a lo hrang bik lo a nia nge, engmah kan hmu lem lo. Mahse kei patling fa pawh pathum ngawt nei tawh pawh chuan Pikungi thlan chu ka hnaih ngam der lo a ni. Hetia ka u in Pikungi thla hrang a tawn hnu hian an sawi hrang leh zual a, a then te erawh chu dawt phuah chawp te pawh a ni hlawm. Mahse keimah ngeiin ka tawng ve tlat mai. Tukthuan kan ei khamah zial zuiin kawt laiah nilum ka ai a. Chutia ka thut vung vung lai chuan kan inhnuai kan kel thlun pathum ngawt mai chu a bo tih ka hre ta. Inhnuaiah chuan a rang a rangin ka zuk tlan thla nghal a, kan kel thlunna chu lo inzam darh nuai a, ka lung a awi lo kher mai. Kan khaw chhungah hian thil bo leh ruk ru tih vel hi kan hre khat hle si a, mak pawh ka ti khawp mai. Tichuan kan chhung chuan a zawn hna kan nei ta a, mahse kan beidawng hneh hle a ni. Tlai lam chawhnu her liam tawhah chuan keimahin kan khawdai velah chuan zawn ka tum ta a, iptepui leh ka chem ka keng a, ka thim takah tih thu hlaah ka torchlight cell thum ka keng tel bawk. Chutia khawdai vela ka vah ka vah hnu chuan khua chu thim ti tih ta mai a, ka beidawng hle tawh. Chutah ka ngaihtuah chhuak thut, la zawn loh pakhat ka la nei, thlan mual. Khua thim a ni tawh mai si, kan kel bo hmuh ngei ka duh bawk si, ka inngaihtuah nasa hle mai. Ka u kha tikhawp khan kan pitar hmel chhe lutuk i khan a lo tih thaih tawh kha a ni a, hmuh ve ka chak thlawt lo, ka ngaihtuah thui poh leh ka khur nasa a ni mai. Mahse, chuti taka patling ve meuhin a han hlauh em em ringawt mai chu tiin ka inbeng tho va, phur lo zet chuan kan thlanmual lam chu ka pan ta a. Thlanmual ka thlen hma daihin khua chu thim tawh a, zawi muangin ka kal phei bek bek a, thlanmual chu ka thleng ta. Ka torchlight chuan ka han en kual pap pap a, engmah ka hmu lo. Thawmri va hriat tur awm lovin a reh vawng vawng a, a rannung hram tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Ka zawng beidawng tawh ngaiin haw ka tum ta. Ka iptepuia ka kuva ah ka zuk zen lai tak chuan kelberi ka hre ta thut mai le. Ka hawi let vat a, khawi atanga rawn be nge hriat tumin ka han hawi kual a, a reh leh vang vang bawk si. Ka tirilah ka khur der der mai a, eng emawni hian min mawlh tlat mai. Pikungi bak a ni lo ang, min tih thaih a tum a ni. Ka inher, pen khat ka pen leh chiah tih chuan ka hnung lam atang chuan eng emawni hian min rawn su thawi fu a. Kan hawi let chu ka thil hmuh chuan min ti phu chiang kher mai. Pi Kungi chuan kan kel pathum chu rawn khalh chho a nih chu. Kel pawh chu ka ngaihsak thei ta lo va, ka tlan haw ta vang vang a, tichuan ka u hmuh ang chu ka hmu ve ta a ni. Ka u sawi ai ma ka hmu hrang zawk kha chu a nuam lo ka ti tak zet. Ka lu hai mup mup a, engmah mumalin ka hre zui ta lo a ni. A tawp ta.